kawtchhuah ropui an ti a mahse a gate ah hian zofa te thangthlak gate vangchhia vangchhia Mizoram an ti khawnge kawtchhuah ropui tih tak a inziak lo tlat mai. An lo an lo sawn tawh nge mawni kan kal chiang dawn a nih hi. Chhungah kan lut anga helai hian Mizo nu Mizo pa khuang beng lai lam lai chheih lam lai nia ang awm a helai hianin an ah feh kawng haw naupangin thingtlawn eh ni lo thingtlawn chu ah thing ah ka nge mawni fei nen mawi khawp mai lai hian bel lian tak mai a awm bawk a zu zu chhuan na ni awm tak nge nia a awm a ni chuan helaiah hian duty hi an awm a duty ten helaiah hianin pawisa te pek a ngai dawn emaw kan tia mahse keimahni tho kan dawn a ni kan lut ve dawn a nih chu en chhin ang ropui dawn khawp mai. An hlut ange a thawnthu hei hi tun hmain kan pi leh pu te awmna ania chu chu ni umm tih bakin ka sawi thui thei lo hei map eh map te awm ve thap a eh futsal khelh eh lo kan pi leh pu chuan futsal an lo khel ve thin nge mawni umm eh nula tawmna puk eh in hmu thei em lai tuma nula tawmna puk ah hianin kan kal ve lo ni nula kan nei teuh tho bawk a inziak hi zofa te thlang tlak hian vangchhia mizoram inkuai te leh bible a thawn hawl eh congress ho hun lai a an siam a nih hi pu hawla kut chhuak a ni tlat mai le khawnge le dingpui a story a story hi khaw duh chu aw kawlphai atangin tuna mualbem khaw hnai hun lui dai dulah kaiin intek mizoram chapchar in pipu te lam lian an tih tak zawh zelin tiau kama sikhaw tla dan phahin an van Kawchhuah ropuiah hi Mizoram hi lo lut ta a ni. Em pi pu te luh tlan tlan na ani maw? A nih chu. Kan lut zel ang. Hmanlai kan pi pu te pawh khan ti bal tu ni lovin ti fai tu ni ang u tih hian lo vei ve khawp mai hei kan la tak tha thlawp a nih hi. Tichuan a en chuan ti hian a awm a minute hnih la ka lo hi pi pu te sul hnu kan kal hnu kan en dawn a ni. Aaa tlaizawng tlaizawng kung a nia. Thei dan dan in kan sawi anga a ngaihnawm viau lo mai thei a hei hi chu thingkung tho ni aw a in lo chhiar ve thei tho ang turin an chhuat ah hian hei border lung an phah a cement in an sirah hian an ti a thingkung a tam hle mai a ropui khawp mai vei khat kalna hlawm ning ka hriat a hriat a che ningpui te. Eh, voi hnih kalna tawh maw? Aw, gate ah khan min lo nghah chung ania. Ropui hle mai hei. A nuam ve khan pa hrim hrim ani hi tiang hi nuam. Hei, i natural deuh hi maw? Chei vai style a chei plastic nen a chei vak ai chuanin tiang natural deuh thingkung hnuai leh tih vel. Sava te tam anih chu tawh hram ha sap sap mai chu. Khi eng eng sava ka hre lo. Sava hming hi ka hre lo va. Thutna te a awm a hei. Lung lian tak tak mai awm a bawlhhlawh bawm an dah thap e ka vei deuh mai bawlhhlawh bawm hi an dah thin lo a hei bawlhhlawh bawm a awm a bawlhhlawh pawh paih zung zung thei a ni tih kha a ni aaa ngaw hnuai a nia hetiang ngaw hnuai thelh sung mai an tih ang chi kha a nia tian a hnah hi a tla a. Rawn let leh ta ka phone camera a battery zawh tep a hei ka la leh a mahse chu phone ang a ni lo thim a ngam lo deuh a mihring eng emaw pui pui an keng a nih hi in hmuh ve tawh hnu vek chu nia nga kan en ang e ka hah ka tlan a hei la suau suau mai a ni. Malsawm tluang a fiam chu sawi ang deuhin ngaw kau kha chu ka sawi ni lo kha chu ka thianpa sawi zawk tih ngai ni comment nasa lutuk a hei chuanin tam khawp mai single in thlan la hlawm dawn a ni a milem hi chu in ang tlangpui a ni lung a tam viau nang hian hetiang deuh hetiang ziarang deuh vek hi ni. Hei fei nen kal sawn ang chuan a dang pawh hi en mai la a inang deuh tlangpui a milem kawr hi chu hma chu lung hi tam ve em mai a ih kan zir chiang hman lo a kan kal vat ang a engvangin. Chuvang chuan kan ti vat lo mai ang a. Helai pawh hi lung a awm a, mihring pahnih ban phar leh a lu bial a ni. Hei bial ker ker ang chi hi a awm bawk a, ropui khawp mai. Hetian lung hi awm teuh mai a, en vek chen pawh a ni lo va, en vek kan tum chuanin kan tlai lutuk dawn a. Sawlai lung saw chu a sen e ni lo sak a ni saw chu sawtah kal zel ang aw awmna lung atang khanin kan awmna lung atanga hawi chho nei hi tiangin thelh sung mai a thingkung a lian tha bawk a kan chho dawn a ni tlemin kan hah deuh a an tha deuh hlawih hlawih a chuan hei mihring kalna hi chu bel ve deuh hun mai a mihring kal lohna ah hi chuanin hnahthel a tha thla hnahthel tawih nen lei tha chuan an sam fai thin thin chu ka ring lo va hnim hi to mang miah lo mai ni tha khawp mai tichuan kan han hawi thla khu lai khu nia in zu hmu thiam em ka hre lo va kan zoom anga um an rawn chho sep sep a ni an chho zel ang hetiang ang hmunah hianin bawlhhlawh bawm dah thin hi tha ka ti khawp mai a hei chu bawlhhlawh bawm mumal takin an dah a a hmun lo bawlhhlawh deuh deuh pawh paih tute thiam loh liau liau a ni tawh a ni tihian bawlhhlawh bawm a khat tawkin an dah a kan thil ei leh tih vel pawh han hum that a paih mai thei ni hlawm a ni. Heng thutthleng te hi thing a nih hi thing a mawi lo tih anga thing vek a ni a tha khawp mai rawng hnawih a an hnawih double na chu a dal leh tawh zawk niin a lang a ni aw helai lungphun chu lian en lo sawm a ni hei hi chu lungphun a ni lo aw kan chho leh zawk mai ang thirlet tlang te pawh ang khawp mai kan lo tia hei thirlet tlang ang deuh nia awm dan hi lunglei thirlet tlang chu lo kal tawi mawk kher lo va kan chho zel ang. Awle kan kalna hmun hi history kan hre lo khawp mai a, a chungchang hre deuh deuh hi lo awm a, a hmel chu lang duh lo va, han sawi tei thiam dan dan a duh leh tlat lo sawi zo chiah chin mawle a pawi lo vek hi thlan la mek dawn a, kan chho zel ang kan kal chhuak tep in ka hria. Helaiah hianin a chung kan chuak ang chho tawh a sak a, enge i hmuh dan i ngaih dan han sawi teh i beisei ang a ni em? Aw maw ka mut chhuak a va kawp tlak lo ve nga tinge haw a kalna piangah mut a tum nghal zel mai a ala ngawih deuh i ngawih deuh mai hrim in a a tha e helai pawh hi bawlhhlawh bawm an dah leh tawh a helai hianin safe a awm a leng vak e hei a kawr hak ah pawh enge i hmuh dan han sawi ve ang hrim teh a a nuam khawp mai hei a hmun saw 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 hmanlai gas hostel awm ang kal dawn dah sawn a ni maw khawpui khawp mai khi an lo an lo thu hlawm tawh a then chu kan han la ve hluai ni ka tun tum kan kal na hi ka la lo lutuk a hei hi chu kan la ve tan te hlek a ni hi thingkung hnuai thingkung a ni deuh mai hi a thingkung hmun tawng hmanlai kan pi leh pu ten awm an ti maw ka ti ka hmu la ka la hmu miah lo a hei thingkung hle a awm a kan zawng dawn khi khi an lo thu thup mai khing ho khi ni mai thei ni aw an va changkang ve mahse incheina khi ni thei dawn mawn le an en dawn ni aw hei eh hma lai kan pi leh pu te pawh khan tak mi dum hi an lo uar khawp mai a khi kan hmuh ang khianin phone te pawh an lo nei a bag te te an lo ak a hei an thu hei hi hmanlai kan pi leh pu te nula tlangval la ni chiah lo pawnto ho kha a entir na ti hian an lo hung thap mai a a tha khawp mai a e mi lem an ni lo an nui ve thei hei hi an ni hlawm a ni umm ka tak ina a nuam khawp mai hei chuan helaiah hianin hlum bel an sawhna ami aw kan en ang heng pawh hlum bel chu ni lo puk a ni tu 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 nula tawmna puk nge ni kha tu man tih mi kha tu man tih ka hre chin khanin in lo en tho in ka ring a ka hmu ka chhiang a chu chu a ni a. Kan lut ang a e a puk a ni dawn maw te puk a ni tho mai hei le eu an han lut chin a lung lung chang vek chu ni ve ni maw a va ni khawi maw tunge a e Ruben dem lo lang te kan awm ve ha lo lo comment pa han tunah sawn changtupa lo ti ve A in record sa mi tihian a changtupa lut dawn e tunah aw vlog nghal. Tunah hianin rangkachak te, lunghlu te kha tiang dah thatna kha a awm lem lo va, tih hun lai kha chuan pi leh pu te khan chuvang chuan eng atan hian hman tak chu kan hre lo. A tangkai em em chu tih hian kan kal a, kan han en a, a hmuh nawm em em mai a ni. Chu bak chu ka hre vak bik lo a, tha ten la a. Hmuh zauna. Aw, tha khawp mai. A lo awm e. Tah pawh kha puite ho em em te ho pawn la nasa mai. Lo awm e. Tikhan an tawp chu ni deuh mai a. Chaw lai chuan thing hu thing an an hung a a va lang pha chiah tawh lo mai thei a tuma nula tawmna puk an tih kha ni ka hming deuh helai hi mah chu nula leh tlangval an che vel thei ngam aw a kua hi se van lut chhin te um helai hi chu nula leh tlangval in kua aw ti kha ka chu kha ka chu kan cut mai ang a bawi lo tak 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 ina aw a bawi lo thei khawp mai a tak tak ina Tah hi chuanin an leng ang leng zan ang a ni lo zawng hliak in kan ngaihtuah a chi lo tlat um a ropui lutuk hei hi ni kan kal aw illustration tha khawp mai ropui khawp mai a hahdam thlak hle mai tak tangin a thingkung a tam a. Tiang hi nuam a ni. Um. Kal zel ang. Kawtchhuah ropui kal pahin keifang ah kan han kal a kan ti a mahse hei keifang hi thingkung zawk lo nia a tle deuh hlek a mahse lang thei tho a nih hi. Keifang kung hi ka lo la hre ngai leh pek lo kei hi. Aw a rah te reuh te te ei chi a ni maw a mu awm em? Awm a a nih chu aw thuk suk maw a nih hi a tha khawp mai hei han ti ngawt ila a ro hei maw a inziak hi chhiar ang aw thingkung chu ni phawt mai a a sir sirkam a inti sirkam eng nge awmzia sirkam ania. Thingkung chi khat tho nei tiang hi a kungah te pawn han lawn ila mi dawl ve em em a maw chem te pawn han sat ila a tlu ve thei ni umm a vang deuh ni maw bang hi tawng e ni lo a mum tel tel a lang chiang thei maw a lang chiang thei lo mai thei mahse pawi lo helai thingkung lian pui hi an kung nge ni ta ang. Thing lian a niang umm hei hi thing lian a ni a aw ka phone lo ka leh a buai thak thei ve nia mawi riau mai hmanlai chuan lasi nula an tia thingkung ah lo thu zuk thin a khu khu chu ni lo mse hetah a thim deuh a hnungah khawn light a awm a lang thei lo a. Hmel a lang thei lo chiah chiah, hmel lang thei lo khan a hmel that hmel ta chiah a ni. A nuam kan ti khawp mai kan enjoy a kha helai hian enjoy thei miah lo a awm a ni maw nunah hian thil enjoy ve thei miah lo hi awm a tiang hi nia a vut hi chhuak em em a master guide hlei thei lo tlat a ni. Helaia in thil hmuh hlei thei lo hi enge ni awmzia kan lo hre ang. Aw hei hei hi Marie nia ganja a ni. Helai aw hei hei aw ganja. I va hmu thei ve te te nen engtinge maw zo lo chu hmu fat thei le aw hriat an a hmu tlat mai a ropui khawp mai a rop nauban hi hre tawh lo mai thei tunlai naupang chuanin hei nauban an tia midang rin chhan a nung thin an nia thingkungah ten an phuar bet a a eng tak mai a mahse video lang dan hianin a eng sen tak tur a nia eng deuh tawk mai a tih hianin an phuar bet a thingkungah hian thingkung nunna rin chhan hian ti hian an park thin a ni maw khilai khian nu thar ah hi a thahnem a ngai khawp mai a hei rawn e hma lampang zawk in a leh dawn a ni umm.